MZE Rimawi Huang sponsor tu chu Sunflower Electronics Chanmari. MZE rimawi huang thlir tu te chibei vek ule in host Lalte ka lo kir leh ta. Tun tumah pawh hian Zaimi te chanchin thar ngaihnawm tak tak nen hun hmang ho leng aw. Tun tumah pawh hian MZE member piancham pha lawmpui tur kan nei leh a, tunge nih lo thlir teh ang. Tun kar chhung hian MZE artist te piancham lawmpui tur pathum kan nei a, a hmasa berah chuan August ni riat, Thursday khi Dintluanga Tochhawng Kolosip piancham a ni a. A dawtah chuan August ni sawm Inrinni khi H Lalrempuia chhiahtlang piancham a ni. Tin, August ni 11 Sunday khi Samuela Chhangte piancham a ni bawk a ni. Inawmna hmun theuhah in piancham pha hlim taka hmang turin MZE hmingin duhsakna kan hlan theuh a che u. Kum 2006 Youth Icon atanga kan hmel hriat Lallawmawma music video chungchang i lo ngaithla ang. Tun tuma Lallawmawma hla thar hi Lenglawng a ni a, Fam dai rial an chang zo ta tih hla Lallianmawia Pachuau phuah kha a ni. Music and record hi Zonun Recording Studio a tih niin video hi Chiangte Videography kutchhuak a ni. He video hi LPS ah dah a ni tawh a, LPS 13 HD channel ah a lo chhuak thin ang. Tin Lalawmawma channel YouTube ah pawh dah a ni tawh a, in lo thlir sak ve theuh dawn nia. MZE artist Ukil Hmingtea a reh vang vang hnuah music video thar a rawn nei ve leh dawn ta e. A reh vang vang a, mahse hei Laltanpuia Tochhawng hriat reng nan a rawn ti ve leh dawn e. Music and recording hi RK-a Three Brothers Recording Studio kutchhuak a ni a, a record hnuah pawh kum khat chuang a vei ta. Music video class te, dress te, makeup tih te a ngai pawimawh ve lem lo a, tuna mi pawh hi a simple leh hle dawn a ni. Music video hi KC Zoherliana, KC Video Production kutchhuak a ni a, Hmingtea hi tunah hian Assistant Public Prosecutor, APP, niin Serchhip District Court-ah a awm mek a, tun atanga rei lo te ah LPS ah leh YouTube-ah kan hmu thuai dawn e. BZI chhangte hla thar i langsar lua e tih music video bih chianna i lo nei lawk ang. BZI chhangte music video thar a lo chhuak ve leh ta e. BZI hla thar hi i langsar lua e tih hla a ni a, chhanhimi phuah niin music and record hi RK-a Three Brother Recording Studio kut chhuak niin video hi Hebron Picture siama kut chhuak a ni thung a ni. LPS ah dah a ni tawh a, YouTube ah pawh Thursday zanah hian Zorimawi channel ah dah a ni tawh a ni. In lo thlir sak ve theuh dawn nia. Nikum lama Gospel Top Chart a lang zing tak Live Band Ministry te chuan hla thar an rawn nei leh dawn ta. LBM te hla thar tur hi min ngaidam rawh tih a ni a, a phuahtu hi MZE General Headquarters Executive Member Pu Lalhmachhuana Zofa a ni a, hla nalh tak a nih ngei a rinawm a, he hla hi tunah hian music leh recording an ti mek a, an record na hi AWR Studio a ni a, Live Band Ministry te hi an zai thiam a, an hla thluk pawh a nalh changkang hlawm hle a, an hla thar tur pawh hi ngaihthlak a chak awm tawh khawp mai. Tun atanga reilo te ah LPS ah kan hmu thuai ang. Hranghlui zai thiam Si Vanlalzuia fanu Nupui Hau Hnar chuan music video thar a rawn nei ve leh dawn ta e. Nupui Hau Hnar hian music video pahnih a nei tawh a, Di Intrawm tih leh Ka Tling Tawk tih hla te kha an ni a. Tun tuma a hla thar tur hi a pa Si Vanlalzuia hla phuah I Liam Tak Le tih hla a ni a. Music leh recording hi Valpuia Pialral Record Mission Veng kut chhuak a ni a, video hi Dino Laldampuia kut chhuak a ni thung ang. MZE member zingah accident tawk an awm a, MZE te chuan pawi kan ti tak zet a ni. MZE hruaitute zingah accident tawk an awm a, a pawi tak zet a ni. Kolasib MZE Headquarters Financial Secretary Pu Vanlalhruaia Putea chu kar hmasa Monday khan bike accident avangin khingkhang ruh tliakin Nazareth Hospital-ah enkawl mek a ni a. A ruh tliak lai pawh an zawm fuh hmel a, MZE member zawng zawng ten i tawngtai pui ang u tiin kan rawn ngen sak e. A dam that leh thuai theih nan duhsakna kan hlan mawlh mawlh e. A tun hma nuna tawngtai ngai lo leh zai ngai lo, inkhawm ngai lo kha Pathian kohna a chan hnua zai ve chauh. PC Thankunga Serchhip chuan music video album a rawn nei ve leh dawn ta e. Pu PC Thankunga music video album hi an siam zawh hnuah an siam zawh hunah a hla pakhat MZE ah register in LPS ah a dah phawt dawn a, tunah hian video thenkhat an la shoot mek a ni. Tunhma chuan Pathian ngaihsakna a nei ngai lo a, a inkhawm ngai lo a, a fate hriatah phei chuan a tawngtai ngai lo hrim hrim a, chutiang khawpa kum rei tak khawvel thila a tlan hnu chuan Pathian kohna changin kum sarih kal ta atang khan camping centre te dinin Pathian fakna hla a sa tan a, tunhma inzai ngai lo mah se a aw te Pathianin mal a sawm a, album siam lo thei lo dinhmuna a awm ta hial hi keini MZE te chuan kan lawmpui tak zet a ni. Engineer zai thiam F Sanglura chuan music video thar a rawn nei ve leh ta. He hla hi ngaihzual tih a ni a, a phuahtu chu Thuama niin videography hi Zova kut chhuak a ni a, ka tan hian ka tan hian maw vul reng la, chuai lo par iang i hmangaihna min hlan la, kum tluang a rinawmin ka suih lungruk a hlim ngei ang tiin a hmangaih tak tana duhthusamna hla a ni. LPS ah leh YouTube ah a dah ve ve tawh e. Faith Lalduatmawi music video thar kan hmu dawn hnai e. Tun tumah a hla thar tur hi i awm tawh lo tih hla a ni a, Fakmawia nen an rawn duet dawn a, a nalh hle turah ngai ila. Faith-i hla hi a thu a thain a thluk a nalh hle bawk a, a hit leh viau mai thei a ni. Music leh recording hi Hope Production kut chhuak a ni dawn a, tunah hian recording an luh chilh mek a, tun thla chhunga tihchhuah hman an beisei a ni. MZE Headquarters Lunglei te chuan August ni riat hian Mobile Charity Concert an nei dawn a, tluang taka an nei theih nan duhsakna kan hlan e. MZE Headquarters Lunglei te chuan ni riat, thlariat sanghnih sawmpakua ni nga ni khian Lunglei khawchhung hmun hrang hrangah kum danga an lo tih thin angin Lungleia khuarel chhiatna tawk te tanpui nan Charity Mobile Concert an buatsaih leh dawn a, Tluang taka an tih theih nan duhsakna kan hlan e. MZE Headquarters Lunglei te hi an ti tha thin hle mai a, an fak awm tak zet a ni. MZE ten artist thar kan nei leh ta, a va lawmawm thin em. Khawzawl nula zai thiam Didiki chuan tunah hian a music video hmasa ber tur a peih fel tawh a. MZE member ni turin vawiin khan MZE office ah a in register ta e. A hla hi ka thlang ber che tih hla a ni a, a phuahtu chu Clara-i niin a thluk hi Laltanpui hnamte siam a ni a, music and recording hi RK a Three Brother Recording Studio kutchhuak a ni a, videography hi Thate Ralte kutchhuak a ni bawk a, Three Brother Studio Production a ni nghe nghe a ni. August ni khat sanghnih 14 khan M2X Genie Music Award sem a ni a, hetah hian Best Music Award la te kan hre thei ta a, i lo thlir ho vang. August ni khat sanghnih 19 a neih zawh tak M2X Genie Music Award, MGMA, chu sem a ni a, hemi ah hian Best Artist Award la te chu kan hre thei ta. August ni khatah khan MGMA chu Olympic Gymnastic Arena Seoul-ah neih a ni a, hetah hian model ni bawk, TV personality ni bawk Han Hai Ji chuan a host a, he award semna ah hian member pakua awmna Twice te chuan Best Selling Artist Award an dawng a, BTS te pawhin award hi an la nual a, Top Artist Award leh Top Video Award te an dawn bakah The Performing Artist Male Global Popularity Award, The Genie Music Popularity Award, The Male Group, The M2, The Top Video leh Top Artist Award te an la bawk a ni. Anni bakah hian artist tam takin award te hi an dawng bawk a, heng award dawng te hi kan lawmpui hle. Thank you next singer Ariana Grande chuan music video thar a rawn nei ve leh ta. Thank you next singer Ariana Grande chuan hla thar a rawn nei ve leh ta. Ariana Grande chuan a single video thar Boyfriend tih chu a ti chhuak a, he hla hi. Tu emaw chunga thinrimna hrik tlakna tar lan a niin a lang a, he a video hi phuba lakna suang tuahna lam a ang hle mai a, a video ah hian mipa pahnih chu room pakhatah Ariana Grande hmaah hian an insual buai a, Grande chuan Twitter ah a video comment tu ti hian a chhang let a, mite chuan hmangaihna chu hriat an duh a mahse an sawi fiah ngai lo, buaina tam tak an insiam a, an inring a, an inhmangaihna zawng zawng chu hlan an huam a ni. Tiin a chhang a ni. Awle, khati zawng kha MZE rimawi huanga MZE zaithiamte, zaimite chanchin thar leh rampawn lam chanchin thar kan ngaihthlak ho theih te chu a lo ni leh a, tunah chuan Old is Gold hun kan hmang a, Pu Sidin Thanga a chanchin tlem azawng ngaihthlak ho na i lo nei ang u. Ka thian duh ta Valpui a pa khua hmun ngah leng ma ila e. Kan kar lam tluang a thui vang hian. Thalai tam takina an ngaihzawn Lelte Weekly Editor Pu Sidin Thanga chanchin kan hre chakin a rinawm a. Pa invawng fel tak, smart tak leh polite tak a ni a, Mizo zingah chuan rimawi lama thawh hlawk ber te zinga mi a ni tih kan hre theuh awm e. Mizo zingah chuan Milte chanchinbu hre lo kan awm kher awm lo ve. Pu Sidinthanga hi hla phuah thiam tak Zawng Aua leh Biaktluangi te fapa 11 zinga naupang ber niin Saron vengah kum sangkhat zakua 54 July ni 15 khan a lo piang a. A pa dung thawlin amah pawh hian hla a phuah thiam hle a, hla phuah thiam bakah zai lamah hnuhma a nei nasa hle bawk a ni. Zirna lamah hian BA a pass a, a nupui Lalngurthangi nen fa pahnih an nei a. Mizorama rimawi lam chanchin bu hlun tak, Lelte chanchinbu neitu leh editor a ni bawk a ni. Bu hlun tak. Kum sangkhat zakua 75 ah rimawi lamah a inhmang chho tan a, hla 70 zet a phuah tawh. Kum sangkhat zakua 80 vel atangin zai lamah nasa takin a bei chho va, radio ah hla 70 zet a record tawh a, ama mimal audio cassette pawh pathum a siam tawh a. A chanchinbu tihchhuah Lelte chuan kum tin thu leh hla zaithiamte lawmman Lelte Award chu a sem thin a, mite ngaihsan a hlawh hle a ni. Amah hi pa fel tak, mi zaidam leh kawm nuam tak a ni a. Tunlai thangthar te chuan a zaithiamna lam hi an hre vak tawh lo maithei. Zaithiamte chhawm chhuah lamah hian talent a nei tha em em a, he a talent neih that hian a zaithiamna lam a khuh zawk mah emaw tih mai tur a ni. Zaithiam tam tak kan kawm chian hian Pu Si Dinthanga kaihhruaina hnuaia lo zi chhuak an nih thu sawi an tam hle. Kum sangkhat zakua 85 atang khan kum khat danah Miss Aizawl Contest a buatsaih thin bawk a, kum 1987 khan India ram khawkheng tuarte tanpui nan concert a siam a, film star lar Dev Anand chu a chah chhuak bawk a, kum 1991 atang khan a kha tawkin tanpui ngaite tanpui nan Milar Show a buatsaih thin bawk a ni. Kum 1995 khan International Youth Festival, Moscow a neih chu India aiawhin a kal a, kum 1990 khan Indian Firm Foundation bul tumin Southeast Asia a fang bawk. Khawvel ram hrang hrang 20 lai fangin a zin chhuak tawh a, hetianga mi taima, ama chem kalna lama hlawhtling khawpa bei nasa hi Mizo zinga entawn tlak ber pakhat a ni. MZE a a sul hnu te kum 1979 a MZE dintute zingah khan a tel a, Executive Member leh MZE Magazine hmasa ber Editor a ni bawk a ni. Kum 1983 atanga 86 chhungin Assistant Secretary hna a chelh a, kum 1986 atanga 87 thleng General Secretary a ni thung a. Hetih hun chhung hian MZE leh MJA tangkawpin December ni 60 leh ni 70, kum 1978 chhungin AR Ground-ah Music Festival an buatsaih a. Indian superstar Dev Anand an sawm chhuak a, Dev Anand sawm tur hian Mumbai-ah ama sum sengin a zuk zin nghe nghe a. Music Festival-a an sum hmuh te hi Orissa State-a khawkheng tuarte tan MZE leh MJA hmingin a hlan a ni. Ka thian duh ta Valpui a pa khua hmun ngah leng ma ila e Kan kar lam tluang a thui vang hian sakhmel tawn loh kar a var ei em Ka ngai thin che awm in he man. Kum 2005 atanga kum 2006 chhungin Vice President ah thlan leh a ni a, a term chhung hian City Park sirah Forest Building luahin Office tan hian Computer set, Fridge, Furniture set leh a dangte changtlung takin mi tlawmngai ten an pe khawm a. MZE in kan la neih ngai loh sound system changkang tak Hindustan Petroleum Limited hotu ten cheng nuai ruk chuang min pe bawk a ni. Mizo Beat and Solo Contest 2006 North East huap chu October thla buatsaih a ni a. Heta tan hian NEC atangin cheng nuaih sarih zet a dawng nghe nghe a ni. chhuan e Muan leng chawiin dam reng rawh Valpui a pa. Thalai zawk ten MZE hruaitu hna hi chelh se a tih avangin OB post hi chelh zel a duh ta lova, tunah hian MZE General Headquarters ah Adviser kum sawm a lo ni tawh a ni. A hla phuah lar zual te hla hi tunah hian 77 vel a phuah tawh a, heng zinga 13 chu radio cassette ah record an ni hlawm a. A hla lar zual te chu i pianni champha LM min ngaidam rawh thian ngaihawm aw ka thian kar hla thian tawn loh kar tha mam va kal ta la khuanu sam suih tuai duh lawm lai val te gospel lamah danglam ngai lo lal Isu Christmas chibai Lalpian cham tih te an ni. Pu Si Din Thang ang mi bik Mizo tena kan nei hi kan lawm a. A ni ang hi Zoram khawvelah hian an piang leh thei angem aw? Tunah hian dam loin natna khumah a awm mek a, MZE rimawi huang te chuan dam ngei turin duhsakna kan hlan bawk e. Awle, khati zawng kha MZE rimawi huanga hun kan hman ho theih te chu a lo ni leh ta a, Laltei ka ni a, inzavaiin mang tha vek ule.